Thihnu thlarau vanram kai ringawt kan tum a nih chuan nakumah chuan vanram kalna hun a inhawng dawn ka tih kha. Covid 19 lai khan vanram kaina hun a inhawng a maw? Thihnu thlarau vanram kaina hun. Mahse kan hlau leh sia kan duh leh si lo a. Mahse vanram nawm zia tur zia ringawt kan sawi leh bawk sia. A nuam kan sawiah khan kan kal duh bawk si lo a. Tunah chuan Lalpan i kan rilru kan taksa nena zavaiin a tlanna ah van van Lalramah min hruai dawn kan tia. Kan duh leh bawk si loh chuan khui zawk nge kan thlan dawn? Thihnu thlarau vanram thlangtu tan chuan nakumah hun a rawn in hawng leh dawn. Le, vawinia hian thu sawi hona, titi hona te kan rawn nei leh dawn a, kan hun hman hnuhnung berah khan Lal Isua Krista rukru anga a lo kalna te kha kan rawn sawi ta a. Chu chu ram la tura i buatsaih tura a lo kalna a nih thu te pawh kan tarlang tawh a. Amaherawh chu vawiinniah hian a ram mipui a kohhran lam atang te leh i kan awmna hmun theuh atang hian kan la kawng bo em em a. Amaherawh chu he kan kawng bona atang hian tho chhuak tur kan nih zia te pawh hi i kan hriatfiah theihna turin i thuthlung kan lo tlanpui tawh dan te pawh a then a zar te kan rawn sawi thuak thuak ang a. A hmasa berin bul tanna atana kan rawn tarlan duh a chu kan ram Pathianin a min rawn zawn chhuah dan a tir te ami kha a sawi hawn nan kan hmang zawk ang a. I hetah Isaia bung 18 ah a lo ziah tawh ang khan hnam kawlh sen tak te hnam vun mam vun mam hovina i an an ram te chu i lui te ten a then darh thin a tia a lo sawi sap ho English British ho a kha kan ram an rawn lak dan i a kha i tlem han sawi hmasa ka ngai a chu chutah chuan kan ram ruang hun bi inthuah chho a kha i symbol kan lo hman dan ang chi zawng zawng Pastor Chhawna lehkhabu atanga kan lo hman ve mai dan te khatiang anga kha i a hmahruai nan han sawi hmasak zawk kha a tulin ka hria a. Kan ramah hian zawn chhuah kan neih theihna tura Pathian hnathawh chung lam hnathawh Leilung mihringin a a hriat thiam ngai miah loh thil pakhat lo inbul tan a chu i Zoluti Mary Winchester i Pu Bengkhuaia leh pasal tha tena an zuk lak kha an ta a. Khami atang khan i kan ram chu India ram awptu British sorkar chuanin i min rawn hmelhriat tan ta kha a ni a. Kan zawl nei ti mai ang, Pu Darphawka hnenah mi ngo an lo kal anga i an thu in lo awih dawn nia tiin i a lo dah a kha. Mi ngo an rawn lan ve leh missionary te an rawn lan ve leh an thu te kan lo awih chho tan ta a. Chutiang chuan Lal Isua hriatna leh i rinna ah ke kan lo pen chho tan ta a ni. Khati hun laia missionary i a kha i ania tun laia kan Christianity ina kan chhut thiam lo thin ka tih tak i hman deuha kan sawina pawh kan rawn sawi lan tawh kha a ni a. I British Kingdom a nih laia khawvel hmun tina chanchin tha an feh chhuah lai khan theological background in chanchin tha kha missionary ten an feh chhuah pui lo a. An hun hnuhnung lamah phei kha chuan Robert Arthington-a kha missionary tirh chhuah lamah chuan mi thahnem ngai tak a ni a. Chu chu amah kha zu zuar a ni tih te pawh kan sawi thin a. Anni hnam culture-ah chuan zu zawrh leh zawrh loh lampangah khan an buai ve lo va. Kha chanchin tha an lo hriat a. I Martin Luther-a'n A a ruat lawk a te, a koh bik leh i a lo ruat lawk, hnam a buatsaih lawk a te tan a ni, he kingdom a hi chu, he lalram a hi chu, tiin a lo dah avanga i rorelna Greek politics kutah a luh tak avang khan Pathian thu a mi Mosia lehkhabu a mite pawh an la chhuak a, chu chu Pathian tel loin Pathian tel lohna rorelna ah an lo dah avang khan harhna Thlarau ina a um zui mi thenkhatah khan kha hnam a ruat lawk leh a koh bik a te hnam zawn programme ah khan Robert Arthington-a kha a piang thar ta a ni. Chumi a lo pian tharna ah chuan a ni ina a thlak hlelh ber a chu he Pathian Lalram, Pathian ram kan tih taka hi chu a koh bik leh a ruat bik a te a lo buatsaih lawk a te chu khui laiah nge an awm? Lal Isua hian Israel hnam beram bo tan chauh lo chuan tirh ka ni lo a tih te, khang hote nen khan thil pakhat a ni, tiin Robert Arthington-a chuan thahnem ngai deuh maiin missionary kha a tir chhuak ta a. Khawvel hmun tinah ram chanchin tha kha i hril turin missionary a tir chhuak ta a neih zawng zawng kha i sen sen ral vek kha a phal a ni. Chu chu a thlak hlel em em na chhan chu amah pawn chu Lalram lo ding tura chu luah hman ve ngei kha a beisei nghe nghe a. A hmanhmawh kha. A hmanhmawh aw. Tichuan hmanhmawh takin kal rawh u a tia. Tichuanin khami an va kalna reng rengah khan thla thum te an va kal khan a tawk a tia ni. A rei berah kum khat ai rei incham tur a ni lo a tia. Chutiang chuanin missionary kha khawvel hmun tinah khan ram chanchin tha pu darh turin a tir chhuak ta a, kan ramah chuan Sap upa leh Pu Buanga te an rawn lut ta a ni. Anni pawh kha kum khat bak kha an awm thei ta lo a, Artingtona programme ah khan. Mahse anni khan kan hnam, kan ram min rawn dai luh atang khan heng ho hi an ni Israel hnam beram bo Lal Isuan a ti. Tih leh a buatsaih lawk, a ruat lawk, a koh bik, a koh a te maw? Khang ho a tih a kha he hnam hi an lo ni reng mai tih kha an hmu chhuak ta a. Kum khat bak an awm thei lo i tih kha. Kum, kum tha thum. Riat hi sangkhat zariat 94 an rawn lut a, kua sarih khan an haw leh kha a ni. Kum thum, aw anni pawh khan an extend. An term a khan extend aw. Chuvang chuanin an rawn kal leh dawn pawh khan America ram i Christian hemi Missionary Society lampang kha an rawn zawm daihin ka hria. A an history kha chu ti lutukin khati lai kha chu thuhran ni ta se la maw. Rawn kal nawn leh kha an duh a ni. Kan hnam kha kan lo hnufual si a. Humanity develop ah khan min rawn chawi kan hmasak kha an duh a. Chuvang chuan ziak leh chhiar pawh thiam lo hnam te kha kan lo la nia. I khati khan alphabet te min siam sak a tia min dawm kang tur khan I an rawn kal nawn leh kha a ni ta a. Tichuan, tikhan min han chawi lian chho ta a, missionary dang pawh tikhan society dang atang te an rawn lut chho zel ta a. A tirah chuan kan ram kha Kristianna ah khan kan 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 thang chak bawk a, lal ho thuhnuaiah khan awm mah ila, i rin ai khan kan hnam khan Pathian rinna, Isua rinna ah khan i kan kal thuk a. Kan i hringtu hmasa te phei chu lalin an hnawhchhuah pawn I Isua, Isua chauh kha an rin chhan tawp mai a, tikhanin rinna in ke an pen ngam ta a ni. Chutiang chuanin i British ho ina khatia i a sorkarna lama British ho ina i Aizawlah te office te hawng a sorkarna lama min rawn awp lai pawh khan thil mak deuh pakhat hetah hian i han sawi lan hmasak leh lawk ka duh chu. British ho hi hnam chak lutuk an nia, ram an va lak reng reng khan sipai chakna nena chil bawrh bawrh mai chi kha an nia. An hneh chhuh hmiah hmiah ti khan an awp bet a, maw khatiang chi kha an nia, mahse kan hnam mawl lutuk min rawn i min rawn dawr lai khan an tia pui dawrin min dawr. Maw an tia pui dawr hlirin min dawr. Ram dangah chuan Africa ramah te pawh kan hria a i history ah maw? Tikhanin kan hria a Kohhran history lampang atang te pawhin ram hi an la bawrh bawrh mai ni British ho chuan. Kan hnam mawl lutuk leh kan lal te kha maw an tia pui dawr hlirin an rawn dawr. Chu chu engvang nge kan tih chuan chung lampangin a ruat lawk a ni. Hnam a tak ni si kha min rawn chil bawrh bawrh thei lo. Chung lamin min hum tlat. He ram chhunga hnam i a lo thuh ruk a te kha min hum tlat a ni. Tichuan an chhuah leh dawn pawh khan hmun danga colony an va an va neih reng reng leh hnam an va awh beh reng reng chu independence an pek dawn te amaw a nih loh pawn sorkar lian dang ten kha kha an rawn awp dawn a nih pawhin thuthlung nghet tak an siam tir zel Kha hnam an chhuahsan tur a kha maw? Entir nan Hong Kong te pawh kan hria tiang a langsar ta a, i Singapore te pawh. Tiang khan thuthlung an siampui a nghet takin kha ram an chhuahsan tur a kha a kal zel dan turah khan i kawng tha tak an hnutchhiah zel. Kan hnam erawh chu pakhat mah min hnuchhiah min hnutchhiah thei ta lo a ni. A chhan chu Chung lam hnathawh zel a nia. Tichuan, missionary te pawh khan min chhuahsan dawn khan chutiang khatiang chuan in awm tur a ni tiin emaw engmah kha i min hnutchhiah tak tak thei lo. Min chhuahsan dana kha chu Pathian kutah min min kalsan tawp. Pathian kuta kan hnam hi awm turin min kalsan tawp a nih na takah chuan a tawi zawngin sawi ila maw? I khang rawtna chi hrang hrang awm karah pawh khan thuk takin an inrawlh lo missionary leh I British sipai te kha maw an inrawlh lo chuan Pathian kutah min hlan tawp chu chu Isaia bung 18 ah khan zawlnei Isaia'n a lo sawi tawh a kha a rawn lang ta a, chutiang ang chuan kan hnam a kha min kalsan ta a ni. Tichuan kan hnam chuan i politics khawvel leh a lo luh atangin theology a lo lut ta bawk a, chuta tang chuan kan kawng zawh chu zawlnei pastor chhuana hnenah a lo puan chhuah ang khan A term te te hun bi a lo ruat a kha I hemi tun hma zawng zawnga politics lam atang leh thuthlung ram atanga kan lo hrilhfiah dana kha vawiinniah chuan inthlahrung lo takin kan sawi ngam lo kha vawiinniah chuan sawi a ngai tawh sia. Chu chu hei han sah han tarlan ka duh a. Kan rama politics symbol atana kan lo hman dan ang te hi A nih dan tur a ni lo a, kan hriat lo a, mahse khami ram lo tlan laiah khan kan ram ruang a hun bi chhiar dan tura kha Zawlnei Pastor Chhawna hnenah lo pek a kha i keimahnin chu chu kan ni e tia thawh chhuah pui an tum avanga symbol kha chu an hman ve mai mai a nia. Symbol a lo langah khan a hmasa berah chuan sai a lo lang a, sai a lo lan khan chu chu i Mizo i Mizo District Council, District Council hun zawng a kha i hun hnih ang tluk a lo ni ta maw? Chutah chuan Sai a tirah a tha viau a, a pahnihna erawh chu a panga nget a tih kha maw? Kha kha a hun hnihna kha a nia, District Council hun hnihna kha. District Council hun chhunga kha Sai term a nia. Political party kha chuan an duh duh kha symbol ah kha mi englo khan rawn hmang satliah ve tawp ta. Khami ang khan politics ho ina an hun bi chhiar ang khan chhiar tur a ni lo. A term zawk a kha chhiar tur a ni ta a ni. Tichuan i UT ah kan lut a, UT kan luh chiah kha sakei, sakei term ah kan lut a ni. Keimahni leh keimahni inseh tawn in maw intibuaiin sakei term ah kan lut ta, kan ko ham ta bawk a. Chuan remna leh muanna kan lo neih dawn khan Constitution te pawh bih chiang miah lovin kan kohhrana kha hemi sakhuana a kan kalphung hi kohhrana kha maw? Kohhran zawk kha arpa, Zawlnei Pastor Chhuana a rawn sawi kha ania, arpa, arpa khuang duh miah lo kal tlang ngawk ngawk a tih a kha kan ram kohhran hruaitu ho khan ni ta a ni. Kohhran i office lian maw? Khang khan i he Indian Constitution te pawh i theology lamah chuan an zir tel fo hemi Christian ethics ah. Mahse khati laia kha an man lo pawh aniang, chumi avang chuanin i engmah sawi lo khan inrawlh ta lo chuan i Reverend Bualhra Reverend Zairema leh Pu Bualhranga tena i khatianga palai hna tlem te an zuk thawh bak a kha Ram mipui kal dan turah khan an sawi ta lo a, tichuan politics atangin India ramah zawkah khan i tangka leh rangkachak hmangin kan intlan chhuah tir ta a ni, India sorkar kha. Chu chu politics i hemi Greek ho ina politics an rawn ziah zawk nunna thu, thutak thu te an tih maw? Khami sorkar kalphungah khan India sorkarah kan lut ta a, chu chu fapa fapa tlan bo Kan nihna kha a ni ta. Pastor Chhuana pawn a rawn sawi leh tak chiah kha maw fapa tlan bo chungchang te. Tikhanin a rawn sawi ta, chu chu arsi term a ni, philosophy a nia. Finna, mihring finna chher chhuah hi arsi a ni ta. Arsi nen teh khin a nia, chu chu arsi term ah kan lut ta a. Tichuan mifing te kawngah kan kal a, ih chutah chuan hei ih nau tih tlak, nu pum chhunga naute suat te, chuan drugs, I zu maw sualna tinreng cancer engkim mai kha a rawn zual ta, khawvela natna chi tinreng hi kan ramah reilo te a rawn lut nghal zel. Chu chu a percentage a lak phei chuan hnam zawng zawng aiin kan tuar nasa zawk vek. Chutiang angah chuan kan ram kha kan lut ta a ni. Tichuan arsi hnuhnung ber term a nia tunah chuan ka eng hi ni in a rawn thlak dawn tih hun kha a ni ta. Ni symbol lo lanna chu Pathian Lalram sawrkar Lal Isua zirtirnaah i tun hunah chuan hawi kir ula zawl nei tena an tih leh Baptistu Johanan sim rawh u, vanram chu a hnai e a tih te, Lal Isua'n sim rawh u, Pathian Lalram chu in zingah a lo awm ta a ti a, sim rawh u tih lai taka hi sakhuanaah chuan mimal nun te te sim tur kha kan inkawhhmuh ta. Mahse Bible-ina a sawi taka hi chu kingdom vek a nia Bible-ina a sawi hi maw? Kingdom-ah chuan sim rawh u a tih chuan a tir te-ah Khan hawi kir leh ula, chuta tang chuan in kawng zawh dik lo atang khan kawng dik zawk zawh leh rawh u a tihna a ni ta a ni. Sim awmzia chu a hnam pum hawi kira kan kawng dik loh zawh hun lai atang khan kan rama politics lo luh tirh laia politics kan lo zawhna a tir te ah khan sangkhat zakua 46 ah khan kir leh rawh u. Chuta tang chuan 47 li ruk li sarih li riat ah kir leh ula, chuta tang chuan kawng dik zawk a kha zawh leh rawh u min tihna a ni ta. Sim tih awmzia chu. Chumia chu kan hawi kir a, khati lai atanga ni lo chhuak tuna hun kal tawh arsi term, arsi hnunung ber tunah kan hmang a hmawr a inbawk mek, ni lo chhuak turah khan hawi kir rawh u min tihna kha a ni ta tunah chuan. Chu chu chumia min rawn la chhuak tur chuan i Pathian Lalrama lut turin Covid 19 maw a tawp lamah 2020 ah Covid 19 in tikhan Vantirhkohte rawn chetna kha a rawn lang chhuak ta a. Chuta tang chuan i kan thusawiah khan vantirhkohte chu an chawl leh rih ta a kan tih a kha. Nakumah chuan an rawn lang leh dawn kan tih a kha maw? Chutah chuan keimahni min hruai chhuak turin van thil van vantirhkohte pawh khan rawn lang leh dawn nakumah chuan. Chu chu a ni ta, chuvang chuan vawiinniah kan ram thuthung tlan zawng zawng a kha i Pathianin he Lalrama min hruai luh a tumna atana kan hring nun a lo sukna vek kha a ni ta, min training na vek kha a ni ta a. Chutah chuan huaisen taka Lal thu anga chu Lalrama kan luh theihna tura min lo min lo hrualna kha a nia. Vawiinniah chuan i kan kawng zawh tur taka thuthlungah kha Khatah khan kan luh kha a ngaih dawn tawh avangin kha mihring nun ramah te thuthlung rama a lo hrual tawh zawng zawng kha vawiin nia chuan tho chhuak a puithiam hna thawk tura Lalpa nena Lalpa hruaina ang zela a Lalram hruai lut tura puithiam hna thawk a Zoram mipui zawng zawng dawm chhuaktu tur kan ni hmas kan ni zawk a ni tih te pawh kan sawi a kha tunah khan han sawi lang leh ta zawk ta ila tichuan Kha kha vawiina kan titi khawm i kan tan hmain kha tilai thu te kha kan sawi duh zawk a, tikhan zalen deuhin i kan thuthlung buan dana te kha i i tun hunah i thawh chhuah pui a heta tho chhuak a i thim atanga chhuak a a eng a lut tura kan rawngbâwl dan tura kan thawh chhuah theih nan kan thuthlung buan chanchin te pawh hi i sawi tlang ila titi tlang ila hlim deuhin inkawm tlang ang u hmiang tiraw. Tikhan. Chumi hma lawkin nakumah chuanin thil dangin min rawn hruai leh dawn i ti ta kha kha. Tunah chuan Covid in a rawn min rawn hruai phawt a i ti ta tawh a. Nakumah chuan eng eng nge ni ve ang le? Nakumah chuan kha kha nakinah kan la sawi topic hlawm khat deuh tawpin la sawi ila ka ti deuh a maw? He Covid hmang hianin chhinchhiahna engkim kha min rawn siam sak a. Aw chu chu i A la rawn ti, a la rawn che chhuak leh dawn. Tunah chuan kan hnam kha i engtianga kan inbuat he tuna he Lalram chanchin tha kan sawi maw? Kal lai tur, kal lai hetian van tirh ko ten min thlir rih ta a. Hnam khan kan kawng zawh tur dik taka kha kan hriat fiah theih nan kan sawi chhuah vek kha ngai phawt ta. Chuan chumi hnuah chuan an rawn che ve leh ang. Tichuan khawvel kal lai hi chu i Tuna kan hisap ang hi ni dawn lo tih hi tunah hria ila maw? I Israel fate a hruai dawn reng rengin chhum kha a awm tawp mai a tiraw chhum ding leh mei alh kha. Chuan kal a kal chhuah hun chuan chhum kha che leh tawp mai. A hruaitu kha che leh tawp kha a chet leh tunah chuan chhum chhum kha a chawl a chawl vek. Chhum a ding hrih. A ding a ding vek. A kal leh dawn kha kha. Kan hriatthiam a ngai. Mosia, Mosia lehkhabu thla ler rama a hruai dan a kha maw? Khami system kha i kan zuk i zir chuan kha kha a rawn che leh dawn. Aw, kha kha kan hriatthiam a ngai a. Mihring hisapna hianin kan kal nghal ringawt zel a, mihring chu tlemin Covid hri kha a lo zalen deuh a ti raw. He tilai kan kal dan system khan theih tawp a kal leh kan tum ta. Chu chu A aia uarin maw le? Aia uarin, aw chu chu nia i Lal Davida khan Psalm-ah khan a rawn ziah kha maw? Zoram chhan chhuahna camping thleng a ni kan neih tawh. Sava in a thin a dawh a dawh thleng a thang a va bawh ang khan mihring te chu tikhan kan kal leh mai thin thangah khan maw? A thin Korea pawh khan ai uarin an kal a, mi 140 vel an thih kha i hria em? Korea ah, South Korea kha. Ka lo hre miah lo chu chu. Umm an en lo enge hi an in ti hlim kha maw Covid chhung khan an in khung nasa sia tunah hian aw a han free deuh a an an nizanah khan hei mihring in chil ah khan maw an tam lutuk a kha 140 tukin kha chuan 140 an thi tawh maw. Tunah hian kan zalen lai taka hi kan hmang thiam ta lo maw. Kan zalen hi he tak hi kan hmang thiam lo. Chutih chu Mizoram pawh kha concert a rawn ti chho dawn November ah maw kan zalenna kha Chhe deuh mai kan Chhum hmang ding leh lai mai khanin tih lo engkim mai kha kan chen ve hrih phawt Kan kha chen phal ta. ve leh a. November thla rawn ti ve chho dawn Chuan nia. nakumah chhum ding kha rawn awm leh dawn ta. I a phal ta pawh ni lova, tun hi inbuatsaih hun zawk a nia. Mahse mihring lam chuan khawvel kha a aia tha zawk a siam kan tum a, kan bei char char a ni. Kan at zia nih chu. Kan loss kha recover leh kan tum a. He Bible atang hian kan nihna, kan identity hi tuman kan zir chhuak lo. Sakhuana atangin hetia in awih tlei a in awih hlim mup mup rik bung bung te kha nuam kan tia maw? I bawngno milim chibai bukna kan taksa kan nitin nun a kal a, tichuan Sunday ah te leh Kohhran program ah chuan tikhanin i Pathian chibai buk a intihhlim te kha nuam kan tia mahse i Kan taksa in a zawh kawng taka hi kan thlarau pawn a zawh a ni tih kan hre miah lo. Chuvang chuan kan thlarau nen hian i sebawng no milim chibai kan buk reng vawiin leh kan kohhran. Kalphung leh kan intihhlimna zawng zawng hian a chhan chu kumna kum nga term atan India ram sorkar leh Hindu pathian hi kan pathian a ni tiin vote hmangin kan nem nghet ziah a, kan taksa nawmna kan duh avang khan thlarau lam Bible zirtirna lam thu hi kan en ngai miah lo. Chuvang chuan milim chibai buknaah khan pum hlan inthawina kan va hlan thin ram inthlan hian maw? Chu chu kan hrethiam ta lo tikhan kan ti ta zel a, khami ina a hlin beh thlarau sual ina a hlin beh sal tang te kha kan ni sia. Tuna kan harh kan tih pawh hi thlarau sual ina i hetah Pathian thu te a hman ve a, a hmang ve a, Bible chang a mi vek tho hi a hmang a, chumi hmang chuan thlarau sual in min chawk phur mai mai. A hnuai a mi vek Baal milim chibai bukna thlarau sual ho thu hnuaiah hian kan pumin vote kan thlak hian kan va inhlan vek alawm. Maw? Chumi a nih avang chuan vawiin nia thlarau tak amaw kan tih hi thlarau tak a ni lo. Lal Isua'n in hnena thu ka sawi hi thlarau a nia, nunna pawh a nia tia. Lal Isua thusawi te hi thlarau dik tak, Pa atanga lo chhuak thlarau a kha a nia. Chumi hruai chuan kan la awm lo kan hnam maw? Zakhamna thlarau atangin i heti laia lehkha thawn ami nungchang i zilhna thu kha Pathian thu lairil ber amaw kan tia. Chumi nen chuan tian kha thlarau keimahni emotion thlarau a kha. Kan chaw pawl a ti khanin khami atang khan kan intihlim vak vak ringawt. Sebawng no milim chibai buk a inhawr khawm a hlim mup mup kha kan ni ringawt ta nih chu. Chumi atang chuan hawi kir turin nakumah chuan ram a rawn singsa dawn ta a ni. I sebawng no chibai buk duh tlat te leh Lalpa mite mei alh leh khan daih kan sawi fo kha thil kha a rawn a rawn kal dawn chu chu kan hriat lawk a ngai. Mahse kha kha rawn kal kher lo a keimahni hian Lalpa aw ngai chang a a thu kan awih chuan hnam pum hi thih he thihna thimina min tuam reng tu maw hemi lak atang hian chhanchhuahin kan awm ang a kan awih loh erawh chuan min rawn la hrang dawn min rawn thliar hrang dawn aw a thil tih theihna nen a rawn lang dawn kha kha kan hriat tel a ngai a. Tih kha kan sawi hmasa mai mai nih chu. Ṭhen rawh. Tichuan tunlaia kan thuthlung hei, tina thim thuah hnih te pawh. Aw, thuthlung zawn chungchanga kha sawi turin i ti deuh ber a tawh. Aw, ti ti na. Kan experience te kha sawi la. Kan sawi ang e. Phawt a na. Tah chuan rukruanga lo kalna kha sawi belh tlem ka duh a. I kan ram Ephraim, kei pawh hi Ephraim hnam inti ka nia, ka chiang a ti teh ang. Tah chuan a hma kha chuan tunah thleng hian Aadhaar ti lo ID ti lo ka la ni a ni. Mahse pawl ka chhuah tak avangin pawl chhuakin min hnawl ta chauh a ni. Aw e pawl chhuah pawl ka awm leh tak avangin Kohhran a i lut leh ta. Ka lut leh tak avangin. Mahse hnam thuthlung awmzia zawk kha ka zu zir chhuak ta zawk hlauh va. Tah chuan hnam a nih chuan hnam pum kan hnam pum tawp. Tah chuan Ephraim a harh lo zawng kha Zentel ah kan puh ta a ni. Kha kha thi vek tura kan ngai a ni ta a ni. Chu chu a hma e Zentel e a Ephraim chhuakin ka harh tih ka hre ta. Tah chuan tah chiah chuan ram thuthlung awmzia kha min pe bawk a, ram pum tawp. Tah chiah chuan hun ruh hun sarih Pathian thu kan ti ta tawh. Mahse kan awmna chu hun ruk Pathian thuah vek. Mahni thil tih hmanga tlin tumna ramah vek kan la awm. Tah chuan zana ruk rung a lo kalna lai tak kha sawi ta ila. I zawlnei pali sawi ta ila Pu Darphawka a ni ta tawh. Pu i Pastor Chhuana a ni leh a, Pu Saikhuma a ni leh a, Saikhuma ti mai ang maw. Pu Chawngkhupa a ni leh ta a ni. Khata zingah khan Khami zawlnei kan pali zingah neih zingah khan Lal thuthlung rawn keng dik thlap pakhat kan nei. Chu chu Pu Chawng Pu Chawngkhupa a ni. A tu leh fate pawn an hre lo ang an tia, kan thianpain min hrilh ta. Pu Chawngkhupa khan mi ang lo pakhat kha a enkawl tawp a ni. A bual fai a tikhan a en a bulah a awm tawp a, mi pangai thlapin a chhuak. Chu hmangaihna in ni a enkawl ni. Chu taka chu vawinia ram e lal thuthlung kan tih chu ni ta a ni. Tah chuan kan ramah chuan chhiatna lo thleng dawn tiin pu i kan zawl nei ten an rawn puang ta chiah a. Keinina kan lo ngaihdanah kha chuan kan ramah thim a lo thleng anga i tah chuan Israel e Ephraim hnam kan ding chhuak ang tih kha a ni. Mahse hetah hian a rawn sawi ta chiah a kan chhiar hrim hrim ang a helai thu hi. He Petera lehkhathawn pahnihna bung khat chang sawmhnih ah hian a rawn ziak chiang lutuk a. Pathian lehkhathu hrilh eh Pathian lehkhathua hrilh lawk reng reng hi mahni in hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thua chhuak a ni ngai lo. Miten Thlarau Thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin ti. Tah chiah chuan Zawlnei Saikhuma te, Pu Chawngkhupa te, Pastor Chhawna te lehkhabu kha mihringin kan han zir tak tak a. Tah chuan kan duh duh dan khan kan hrilhfiah ta a ni. Ti chiah chuan vawiin kan ram Ephraim hnama chu a bo leh chiah. Zawlnei te thu kan buaipui danah khan, kan buaipui danah khan kan bo. Danah khan mihring atanga hriatfiah hrilhfiah kan tum chiah kha kan buai ta vek a ni. A awmzia kan hre thei ta lo a ni chumiah chuan. Tah chuan kan ram Pathian ina Pathian tactic ti mai ang a game khelh danah kha ka zu hmu thiam ta a. Tah chuan I he thim hi thlentir vokhanna in kan ram chu min vokhan a dik thlap. Thim pawh thlentir a tum min vokhan. Mahse hemi chhungah hian puithiam hna leh zawlnei hna amah ang rilru pumi kha zawnna daih a ni vawinia hian. Khami hmang khan i Min hrem a tum hmang khan ama rilru pumi ang kha zawng daih. Kha kha kan hrethiam lo, kan ram in ta chiah a. Tah chuan keini Ephraim chuan thi rawh se tih vek kha a ni. Tah chuan umm kan pawl chhuah dana chanchin ka sawi ang ka testimony. Tawh ka testimony ah chuan tumah na lo turah ngai ta ila. Pawl ka chhuak a, Adhar ka ti lova, UID aw i ID card ka nei lo a ni. Tah chuan i kan kohhran chu pawl chhuak. Kohhran ka ti lo thei lo kei chuan. A chhan chu kan doctrine chu ID tih loh, Aadhar card tih loh, ball chhuak kha mi hmang khan kan inhung vek. Tah chuan Ephraim a nihna sawi hian dik lutuk. Ephraim a chu Sele ang a ni ti. Sele mizia kan ramah a rawn chhuak ve chiah bawk. Sele ni dik. Pawi engzat nge khawih? Sele rawn tehkhinna chiah chu mi tir, mi tai hmang, sik hmang, mi chapo a sawina daih a ni Ephraim a hi. Chuvang chiah chuan hnam tin a su thluang a ti mai a ni. Hnam tin su thluang. Aw. Tah chiah chuan vawi. Sa sakhaw dang zawng zawng kan kan rin dan zawng zawng a si thlu vek. A si thlu vek. Mahse amah pawh lal thuthlungah, ram thuthlungah pawh harh miah harh chiang lovin a tho va. Hnam thuthlungah pawh hnam thuthlung a nih chuan hnam tawp a ni. Pawl Pawl chhuak ami keini Ephraim in tih kha sai lo. Keimah hi sai lo dik tak ka ni ta. Lal thisen kai ka la deuh phah a ni. Tah chuan ralte tih ang reng kha kan ni vek pawl chhuak ami kha. Tah chuan Zentel kan va hmuh kha chung mi chu ni vek tho. Khang kha an thi dawn a nih chuan keini pawh kan thi vek dawn tih ka zu hmu chhuak tawh zawk. Tah chuan Ephraim a khawlohna tam tak sawi ka duh a, vawinia a bawhchhiat. Tah chuan Ephraim a Ephraim nihna kan har chu vai takin kan har a ni. Hnam thuthlung a nih chuan hnam pum tawp a ni sia. Mahni bilin luh kan tum a ni. A dik thei tawh ta hrim hrim ta. Tah chuan Ephraim a chuan vawinia khawngaihna a rawn hnawl ta chiah. Tiraw? A pawi lutuk kha kha. Vawiin Israel fate a hruaina hmasa kha en ta ila, hmangaihna leh ṭihbai awmna leh Thik thu chhiatna in a hruai a, an hel ni piang in a ti hlum. Vawiin khawngaihna hi kan i kan hnawl dawn nih chuan nang leh keina mi kan tai piang hian kan thi hmak hmak dawn. Mahse chu chu kan hre thia e hre hre kan Pathian kan chungah zah a ngai em a, vawinia mi sawi chhe chung pawhin kan la dam ta zawk a nih hi. Chu chu kan zir chhuak zo lo reng reng. Chu chu a pawina em em chu hetah sawi ta ila, hun ruk rama mi kan la chhawm vek pawina em em chu khawngaihna hian keimahni thlarau chhandamna hi min zirpui tum a ni lo reng reng. Hei kan sakhaw kalsualna chiah a ni. Khawngaihna hian a tum ber chu Pathian hmangaihna, chu chu i Pathian leh keini mahni inkar hmangaihna chu kan la chhuak ngei a, i kan nei ngei a. Mahse heta kan unau pui va hmangaihna taka kha chu khawngaihna chuan min zir chhuahpui chu chu ni ta zawk a ni. Tah chuan chu khawngaihna chu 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 khawngaihna chuan hmangaihna kan zir chhuak lo va, hmangaih khawngaihna awmzia pawh kan hre lo a ni. Zentel te chan dik taka chu lehchhawn khawngaihna leh tih lanna eng chauh kha a ni ta a ni. Chumiah chuan tah chiah chuan khawngaihna khawngaih lehchhawnna leh tih lanna eng chauh kha zentel te chan Khawngaihna i Israel fate hnena pek a rawn tum a lo. Chu chu an duh lo avangin Zentelna hnenah lehchhawn khawngaihna leh i tihlanna eng chiah kha pe ni mai. Vawinia hian Ephraim hnam Israel-a thlah kan nih si chuan khawngaihna hi keini tan a hnawl ngam chi a ni lo. A nih leh khawngaihna kan hnawl chi siah chi hnawl ta chiah ila tawp ta chiah ta se Pathian mizia pakhat kan paihsak hlawk ta. Pathian nihna Bible in a rawn sawi a. Tah chuan Pathian chu mi khawngaih thei tak a rawn ti. Lainatna khat a rawn ti vek a. Tah chiah chuan vawinia hian khawngaihna avanga min rawn zawng chhuak a, hnam nihna pawh min pe let vek a, min hrilh hre vek kan ni. Tah chiah chuan Lal thuthlung a harh tur chauh vawinia hian kan ni. Kan ram pum tawp hi en ro vawinia hian a kaihthawh kimin tumah eng sakhua mah kaihthawh la awm lo. A chhan eng nge kan tih chuan Lal Isua kha a lo kal chhan hi a ka in chanchin tha puanga a nun in hmangaihna, mihring hmangaihna vakin. Chu chu eng nge kan tih chuan tun hunah chuan Lal Isua ni tih kan hre mai a. A hun lai kha chuan mihring pakhat ve mai an ngai. Khatia mihring pakhat ve mai a nihna atanga an ngaihsan lohna atang khan mihring va hmangaihna, hmelma va hmangaihna kha min zir chhuahpui a tum ber a ni. Khawngaihna atang khan. Chu chu kan ramin a zir chhuak zo ta lova, khawngaihna atangin thlarau chhandamna kan bawh kan ta daih a ni. Tah chiah chuan Ephraim hnam pawn he thuthlung atang hian i ram luhna hmangaihna tel miah lovin, Lal thuthlung tel miah lovin chu chu luh kan tum chiah. Chu chu rapthlak lutuk a ni. Midang kan tel ve lo. Telh lo, an leng thei lo reng reng. E, Pathian hmangaihna ah chuan tu pawh an leng bawk sia. E, chhandamna kan tia khawngaihna, Pathian hmangaihna hian a leng vek. Tu pawh an leng vek. A chhan nge kan tih chuan misual ber pawh ngaihdam tlat chuan Cross lerah khan eng nge an tih? A hmelmah nen lam a leng vek ang chu tawh. Ka pa an thi hi ngaidam rawh a ti. An thil tih an hre lo a tih kha. Khawngaihna a ni tawh lo reng reng a. Vawinia pawhin kan thil tih kan hriat loh avangin ngaihdamna kha kan la mamawh. Tah chuan Bible chang pakhat kan ih sawi tur ka ngalh tuk a Bible chang kan hrilh dik lo a hi Mizoram in pakhat chiah ka sawi ang a ih Cross leh ra Lal Isua ka pa ka pa engah nge mi kalsan a tih kha Lal Isua kha thlarau thianghlim pa in a kalsan a maw kan ti a teuh lo Israel fate kalsan tur thu sawi na a ni tah chiah chuan a thleng dik ta chiah ih Hitler an rawn suat ta chiah. Khalai kan zir thelh kha tam lutuk a ni vawinia hian. Chu chu theology in Pathi kha kan a hma kan sawi tawh ang khan Pathian thlarau atanga hriatna tel lovin i kan zir nasa lutuk a, kan tisual ta reng a ni. Kan rama a hruai bo ta reng a ni vawinia. Tah chiah chuan vawinia hian theology avangin hruai bo in kan awm ta vek. Tichuan Ephraim-a pawh chu hun ruk a ram atang vekin hun sarih a rawn chawk buai vek tunah. Tichiah chuan vawinia hian Ephraim rama thleng ngei ngei tur chu an indo dawn. Ephraim leh Ephraim hi na takin vawinia a indo dawn. Chu chu a rawn thleng ngei ngei tur. A chhan eng an tih chuan Lal thuthlungah kaihthawh la ni lo hrim hrim. Ephraim-a hi vawinia hian minung a la ni lo reh reh, mithi la ni, kaihthawh ngai la ni vawinia hian. Chu chu kan hre lo reh reh Ephraim lam hian maw. Tah chuan Paul chhuakah chuan eng kan tih chiah ka sawi ang. Chulai ah chiah chuan tah chuan pawl chhuak chu koh pawl chhuah hmain ka inhung bing tlat a tumah an rawn leng lo. A dar ti a dar ti lo a dar ti miah lo ID card delete lo khan leng chuang lo va Ephraim pawl chhuak bik ah tah chuan eh Khami pathum ti lo vek kha pawl chhuak a ID card tih lova Aadhaar tih loh kha qualified awm chhun an ni. Qualified awm chhun mah. Tah chuan hetah Sabbath pawl chhuak an rawn awm leh a Ephraim hnam chung zawng zawng chuan leng leh vek thung sia. An indo nuaih nuaih mai tun thleng hian. A nih leh indona hian eng nge hrin thlarau thihna a hring. Chutah chiah chuan Ephraim-a chu mi thi ni tih a ti lang fiah vek a ni vawinia hian. Chuvang tak chuan vawiin ni thleng hian group tin hi an ro Ephraim group tin hi mi taina fakin an khat. Lal thuthlungah la harh kaih thawl a ni reng reng lo. Hnam thuthlungah pawh la chiang chuang lo. Ram thuthlungah pawh la chiang chuang lo. Chu chu a ni. Tah chuan pawl chhuakah chuan enge kan tih che kan tual chhung rawngbawlna chu inkhawm kal laia hnathawh thawmhnaw nena biak in kal vat tawh kha a nia. Kei phei chu ram vah nuam timi ka nia ulh bun nen kha kha silai akin nia biak in Inkhawm ho aw pawl ram ho inkhawm tura kan va tawk lui ngat thin. Kan kan tual chhung rawngbawlna chu nia. Tah chuan kan chanchin tha ken chu an thi vek dawn tih kha mi damna awm lo reng reng. Tah chuan tirhkoh pawl hian engtin nge rawn tih chiah an ni tan kei Zential te hnen hnena thu hrilh khan Israel fate an an tlukna mah Heti khawp a chhandamna ropui a nih si chuan an thawh lehna chu a va ni leh zual dawn em a ti daih bawk sia. Buai vek ringawt mai a ni. A pawi ta ber chu mahni hmasial zawngin ram luh kan tum vek. Mahse Lalpan he thim thuah mi hmang hian amah ang rilru pu mi zawng tih kan hmu lo re re. Chu chu lo mahni hmasial zawngin politics pawh an khel vek a. Khel vek a, a zavai hian chuan Kohhran huang chhungah pawh mahni hmasial vek, evangelism ah pawh mahni hmasial vek, aw chuan a tlangsang bera intar chhuahna tur vek. Tah chiah chuan Paul ramah pawh chuan khawngaihna atangin i thlarau chhandamna chauh kan khel, hmangaihna awm theih tak lovin kan indo fai vek. Aw taksa kan taksa nunphung kan lam chiah vek. Kha vek kha ni kan ram tlan dan chu. Rilru pawh engmah a inmil chuang lo. A inmil chuang lo. Kha vek kha a inmil chuang lo. Kan sawi ve lawk ka rilru a awm. Mahni rilrua kan lo buan chhuah ve te mai la kan lo sual nan te pawh ka sawi tur kha a inti ta. Hei nichina i han sawi sang kha zakua 46 atanga khami kan ram kalphung or min tan chhoh dan te pawh kha. Kei pawh keimah tawk hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, politic han tih te pawh hi chumi hma lawk chuanin Ngaitei chanchin hi hei thawnthu tha deuh mai kan nei a Mizoin. A material a samkhui leh engemaw vel an han thlak a, an kam ve duak thin a, a kam hlenna tak tak kha la ni lo a ni. A kam hlenna tak tak chu amah Ngaitei tak taka kha an thlak loh chuan Kha tui lian khan a duh ber chu Ngaitei kha a ni tlat a, a Ngaitei tak tak an thlak lo chuan a sam khuih velah khan a dam zo tlat lo a ni. Chuvang chuanin chutiang ang deuh chu kan ram pawh hi niin ka hria, kan dam tluan tlikna tak tak, kan dam khawchhuahna tak tak tura hi kan la hmu fuh loh hian ka hre tlat a. Chuvang chuan nichin a i han sawi sang ka sawi 46 Engti te pawh kha dikna chin a, hei a lehlamah chuanin lawmawm ka ti kan ramah pawh heti ang tak maia Pathian thu a hunah tak in rawn ti chho ni te pawn ka hria a, lawmthu te pawh kan hrilh ang chuang a, tun hun bikah hian Pathianin hun ang zel hianin thil hi min pein ka hria, he Pu Edena te hei Pu Ruata te kan thiante Pu Zampuia te leh Rema te hei kan thiante dang pawh tin channel neitu pa Mai Pu Paula min pe bawk a, chutiang chu a hun ang zelin tun hun bikah hian Zoram tan hian he thil hi thil pawimawh a ni dawn a hriatna te pawh kan nei a. Chuvang chuan nichina kan sawi ang khan Zoram dam khawchhuah theihna tur Pathian thu hi Eng hi nge tih hi ngaihtuah ngai tak a ni. Politic ah pawh ni tho va, kan dam khawchhuahna tur ni lo, sam khuih vel mai mai kan thlak hnem tawh a ni. Chuvah chuan a ninawm khawp mai a, Pathian thu ah pawh, politic ah pawh a ninawm lutuk ringawt mai a ni. Chuvang chuan mahni tawka ka lo ngaihtuahna ah pawh hian hei, Engtik hun lai atang hian nge politic dik lo hi Zofa te hian a lo intuh tih te ka ngaihtuah ve mai mai thin. Kan tih tan tir atang khan Union leh Zalen leh Union an tia lung lung inchung vawm atangin kan tan a. A dik a dik viau a dik viau mai thei. Mara chu chumi hma pawh chuan ka ti ni. Chumi hma pawh chuan aw aw aw. Lal lal hun lai pawh khan thir deng te leh lalina A han duhsak bik te zingah pawh khan kan history han ngaihtuah vang vang khan palai chungchangah te pawh nia tin lal kha an lal em em mai a, Mizo lal kha. Chungina a duhsak te chuan thil an tih khaw loh theih zia han ngaihtuah khan khata tang pawh khan politic dik lo chu lo awm daih tawh a nih chu. A lo inphum ru reng A lo inphum ru a, a rawn par chhuak ta chu. Chuvang chuan khang zawng zawng politic dik lo te Pathian thu dik lo te heng hi a reh theihna tur chuan ka fa i thinlung mi pe rawh a tia thinlung pe hauh si lo va, Pathian thu kan lo buaipui te, Pathian mi nia politic kan khelh te pawh hi a dik lo hrim hrim mai a ni chu. Chuvang chuan kan ram din khawh din khawchhuah theihna tur chuan kan dam khawchhuah theihna tur chuan nichina unaupaina Zampuina rawn sawi te pawh kha i thuthlung ram kan teh thuthlung te a A ropui ka tet an an sawi ringawt pawh hian a ropui lutuk a ni. Thuthlung avangin Israel te pawh Pathian in hruai thin a. Tin, Abrahama te pawh kha nichina i sawi kha a dik chiah. Khawngaihna in a hruai a ni. A nih takah chuan khawngaih lo sela ram a pe miah lo ang. Chuan Pathian nen thu an thlung a, khawngaihna in a hruai ta, ram tiang a nei a, chutah chuan hruai luh tum char char mai a ni. Chutiang chuan Pathian thu, Pathian khawngaihna zel khan a hruai a ni mai. Khawngaihna tih han a term neia Pathianin a khawngaihna hun bik a siam leh Pathianin a mihring a khawngaihna hi kan sawi pawlh tlat mai nih chu. Min khawngaih lo se dam tur hi kan awm reng reng tawh lo tak takah chuan maw hei hi khawngaihna hun a liam tawh tih zawng hian Pathian khawngaihna Mau sam zawnga kan han sawi te chu e. Aw, chutah tak chuan kan sawi belh lawk ang a. Khawngaihna kan kan hnawl a nih si chuan Krista thisen engmah lo kan chantir ang. Vawiin Krista thihna chhan hi kan ram hian a la tawng lo reng reng. A awmzia zawk A la chu tawng lo hrim hrim. khawngaihna kan kan hman dan system kha dik lo. Dik lo hrim hrim. Kan hman dan system kha dik lo. Aw, mahni Khawngaihna hmasial chu zawngin. Pathian thu pawh Engmah zawm lo mai la kan thlarau chah amah kan rin chuan kan tia hemi chhungrila amah kan hmelhriatna kha maw? Khatah khan kan innghat tawp a chuan kan duh zawng zawngin thil va ti thin mai la kan thlarau a chhan dam tawh alawm kan tia khatah khan kan awm tawp. Bible a Lal Isuan tih dan tur min rawn kawh hmuh zawng zawng te hi thih hnu rama mi vek turah kan dah. Chuan khawngaihna kha i engkim nunphung zawng zawngah khan dan palzam nan kan hmang. Dan zawng zawng hian awmze nei loah kan ngai vek. Amaherawhchu sorkar kan va dawr dawn hunah Office a an lo tih dana kha chu kan zawm ta. Pawn lama kan nunphungah sorkar dan kha kan zawm chuang lo, kan ngai pawimawh miah lo. Chutiang chiahin Biakinah pawh Kohhranin dan a nei ta tiraw? Biakina va inkhawma member nih ve nan chiah khan kan va insawi fel a, Biakinah kan va inkhawm ta tiraw? Kan tih dan phungin khami atan khan Kohhran danah khan Pawlah kan va in kan va awm ta. Chuan Biakin kan chhuahsan leh chiah khan kha Pawl ina dana min zamna kha kan ngai pawimawh leh miah lo. Dan zawng zawng palzutna khawngaihna kan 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 rawn sawn dan a hi maw? Chu chu ni avangin i khawngaihna kan hman dan a kha a dik ta lo a. Tah chuan ka sawi belh leng a, Ephraim ramah khan Pathian pawi khawih pakhat kan nei a. Chu chu ka tlan tawh na, ka testimony nih ka tih tawh kha, chu man an haw lo turah ngai ta ila, thlarau kan hnawl. Aw, thlarau kan hnawl. Chiang lutuk. Pathian chu thlarau a ni tia, thlarau chuan zakhamna a nei a, thlarau chuan mizia a nei a, thil pek a nei a, hnathawh a nei, thlarau hian. Tah chiah chuan thlarau hnathawh leh thil pek chu kan ngaisang lo Ephraim an. Thlarau thil pek vel ngaisang lo tu chuan a petu hi ngaisang ngai lo ang. Ngaisang lo e. Chu chu pawi. A hming kha kan duh. A hming kan put chuan kan duh tawk. Tam takin tia kan awm dan tawpa Lalpa kan bel ti sain kan bel tur a ni te kan ti. Pathian chu engtin nge a tih kha? Pathian chu thlarau a ni a, thinlung leh thlarau leh tih tak zetin a chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin a ti alawm. A ni leh mihring atang hian a ni leh huatna atangin mi Pathian chu kan biak dawn. Mihring ram atang chuan Ka hrethiam thei lo a ni ka lai kha. Lal Isuan maw? Tunah i unau nen lo inrem ta lo ula. Tichuan, thil pek hlan turin maicham i pan a, tiraw? Mahse i unau i rempui lo a kha i lo hre lo a, thil pek pawh hlan turin maicham i pan a. Mahse i unau i rem lo a kha va rem zet rawh. I mai i thil hlan tur chutah khan dah rih la, maicham bulah khan dah rih la maw? Tichuan kal kir leh la, i unau i rem lo a kha va rem zet rawh. Tichuan i thil pek chu i hlan tur chu i rawn hlan dawn nia. Kha kha ni ta ni, Lal Isua hianin nunphung hi a lawm a ngaih pawimawh ber. Tichuan keini chuanin thih hnu a hman tur emaw kan ti zel a. Tichuan Bible ah hian court hrang hrang a awm ta a, chu chu a fing deuhin an la chhuak a, mihring takin an chawk a, hun bin rawn rem thin a, vawiini thleng an la thleng lo reh reh, an rem dik thei lo reh reh. Tah chiah chuan vawiini ah hian zahna chang kan la hre chuang lo. Hre chuang nang. Mak lutuk, mi tai hrat hrat ah kan la tang thei. Mak lutuk, Pathian zahna leh ṭihna kan nei lo reh reh. A sawi kha kan sawi ve bel leh chak chu. Hei keipawh 20 leh 18 aw 18 atang khan he pawl denomination church hi kan chhuahsan ve a. 18. Aw. 18 atang. Hma te chuan rawngbawltu Presbyterian Kohhrana lawi rawngbawltu pangngai ve tak ka ni a. An sawi lan duh lai chu zawk a na. Lai pawl leh pawl lo lampang ai mah khan a sawi a pawimawh em em a ka hriatna chu pawimawh a ka hriat a chu. Thuthlung ramah nan te thuthlung hrim hrim an sawi pawh hianin ka tia a hmun thenkhat ah chuan ka sawi ve zauh zauh tawh a. Thuthlung han tih ringawt pawh hi thuthlung mi inti pawl chhuak hi chu min bum let der tawh ka tia. Thuthlung han tih hian kan ti deuh nghal ngun a ni, mak lutuk. Pathian thu awia kal mai tur kan nih lai khan thuthlung han tih khan nichina i sawi ang chiah khan kan ti ngun mai a, inhung bikna kha a awm a nih chu, min bum chian zia chu. Khalai kha Ephraim han nih dik tumna a awm a nih chu. Ephraim han nih a a Ephraim hnam te kha kan han chhui kan han chhui ve Bible a, Ephraim a kha a lo duhsak a ni tih te kan han hmu chhuak a. Ephraim nih tumna ṭan lakna te, Israel nih tuma ṭan lakna te, khang kha a tam em em a ni chu thuthlung ramah chuan. Hetia ka awm mai mai hi Israel tlangval, Ephraim tlangval ka ni reng si a, mi in nih tuma ṭan a lak a lak chuan a la ni miah lo tihna a ni zawk. BA nih a tum chuan a la ni lo tihna a ni. Chuvang chuan a nih tawh hnuah chuan ṭan lak a ngai tawh lo a, BA ni tawp. BA kan i ti ngai tawh lo. Chuvang chuan khatiang kha tunah pawh thuthlung inhung bikna hi a nih lo leh hmun thenkhatah phei chuan Josepha chanchin te khan an zir a, keimahni theology ang te hi kan han buaipui ve a, Josepha anga min hruai ka ni a te khan an ti a. Chutiang anga nih tuma tan lakna te, Davida anga ruat ni anga inhriatna te a tam lutuk ringawt mai a ni tunah hian. Nichina unau paina sawi ang khan a ram a ram ang hian ram te tak te kan ni kan ram pawh hi. Chutih nak lai mimal ang te, Mahni hmasial inchuh reng mai. Pawl te reuh te mai chauh Kan hung inchuh bik ang vek tura thil kan han reng ti reng te chu e, bumna let tawp a ni tih hi Zoram hian Thuthlung fate zawng zawng hian hria se ka duh a. Chumi awmzia chu nang pawn Presbyterian chauh a awm kha tawk lo i tia. Mizo Mizo huam vek huam Mizo huam vek in chu chu tunah pawh pawh chu chu pawl chhuah dan ah pawh a tha tawk a tha ni chu pawl chhuak han tir Pawl chhuak dik. Pawl chhuak dik Pawl chhuak dik lohna chu kan sawi ta ni tiraw. A pawl a awm dik lo na kan sawi ve thung a, a lai kha. Pawl a awm tuna denomination ina an huam zawng zawng a bum let tawp na chu. Korinth lehkha thawnah mifing chu khawiah nge, lehkha ziaktu chu khawiah nge a rawn challenge ta kha. Lehkha ziaktu te kawlawm daw thei kha maw? Maw? I philosophy kohhran a ni. A ni vek. Maw? Theology kan tih zawng zawng te heng te pawh hi. Theology hi philosophy nia. Philosophy vek a ni. Chuvah chuan Bible a mi finna, thlarau finna ni lo, mihring finna. A tawpah tha deuh mualmang te chu thu hril at hmanga chhan dam kan ni. Chu chu tha ti hle si a ti. A va ropui em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu mina a buaipui tawh chuan Kan rama thuthlung kalpuitute kan rin luh em em, thuthlung fa pawl chhuak ten kan rin luh em em, zawl nei kan han chhiar zawng zawng te pawh hi kan han rin lut an thih hnuah kan sual zia chu kan pawl niin kan rin lut a ni. An kawng zawh tak tak ka zawt zawh dawn ila e kan ngam miah lo, kan kal duh miah lo, tak takah chuan kan tenawm a nia. Chuvang An dam lai khan lo awm ta ila kan ngaisa, ai a deng zawhtu tur tur kan ni. A thlen pawh thleng duh lo tur hlir kan ni tak takah chuan. Chuvah chuan he he thuhrilh a thlak hmanga chhandam tak tak te hi chu e mi hian an hmu thiam tak tak lo a ni tun hun thleng pawh hian. Chuvah chuan a a ro thap lutuk he Pathian thu hi. Chu chu kan ram dam khaw chhuah theihna tur Pathian thu thuhrilh a thlak lutuk mai a i chhandam kan nih tlat avang hian Politic ramah pawh a thlak a, Pathian thuah pawh a a thlak tawp. Chuvang chu chumi a Pathian thlarau in a hruai apiang te chu tunah pawh hei Pu Edena te an rawn lang ta hlawl mai te hi tun hun bik a Zofa ten kan ngaihtuah loh phei chuan kan bo ang tih hi a hlauhawm tak zet zet in ka hria chu chu lawm thusawi pahin kan ti ri ve a nih chu. Thuthlung lai taka kha nia han sawi leh ka duh lai tak thin a chu maw? Lali chuan in hnenah Heng hi, hei hi in hnena thu ka thlun thar chu a ni, a ti ta a ni. Thuthlung kha, Bible kan en chuan thuthlung kha a awm teuh va, a awm nual a, thutiam te maw? Chung zawng zawngah chuanin in hnena thu, thuthlung thar chu hei hi a ni, Lo in hmangaih ula, keiman ka hmangaih che u ang hian lo in hmangaih tawn theuh rawh u. Hnam, ram, Engkim kha hmangaihna tih vek tur, sorkar rorelna pawh ama zirtirna hmangaihna vek khan kha kha thuthlung thar awmna chu a ram min tiama min lak luhna tura chu ni ta maw? Chuan thu kha thuthlung thar kan tih avang hian thu hi a thar ta daih a ni lo. Zohana lehkhathawnah kan hmuh kha maw? A tira mi tho kha A hlui tho kha a thlung thar. Awmzia chu a hma a thuthlung zawng zawnga kha ran thisenin an thlung thin a maw? Ran thisen a thuthlun a nia. Tunah erawh chuan ama thisen a thuthlun a nia a thar ta. A hlui kha ran thisen a thlunna kha tunah chuan a lo thar ta. Pathian thisenin Thun a ni tawh. Chu chu a hlawhchham tawh dawn lo tih hi Pathian thisen luanna leilung hi a rawn khul chhuak leh vek dawn. Chu chu mihring ban chakna lo do dal chi a ni dawn lo tih kha maw? Covid 19 ah te khan in hre chiang lo ami? Aw, eng lo kha eng nge ni kan tih kha hnapkhawn. Hnapkhawn pawh kan tluk ami? A engah hmain kan tlum vek a nih kha. Kohhran pawh sakhuana pawhin rorelna thuneihna zawng zawng thuneihna zawng zawng kha maw? I A pe vek a, chuan Pathian nihna kha a pe lawm sorkar kha tawp a na. Chu chu Pathian nihna kan pek roreltute thu awi hi Pathian thu awihna a ni a ti ta tawp mai a, tlan chhe vang vang a inkhar khip tut chengkawl angin aw ka ti eng nge ni hnapkhawn angin a tawm bo daih a maw. Tichuan i roreltute chu kan hria lawm Central India in a ti tura tih ang ang kha nia, chu chu Pathian thu maw? Chu chu Pathian thu awihna maw? Krista thisen thuthlung kawltu ni si a, he Bible zirtirna, Bible avanga biakina inkhawm a lam luih luih thin hnam hian Krista chu an phatsan ta a ni maw? Tunah phei chuan an Hindu thil tih hei i damdawi inah te thil an rawn dah reng reng, an rawn tih dan phung reng reng maw Ayush an tih te thil chi heng zawng zawng hi an Hindu zirtirna Medicinal plant vek a nia, medicine thil vek. An in enkawlna atan chuan an Hindu Pathian ah khan pawisa leh health care kan tih te tiang zawng zawng hmang hian min hling bet vek tawh a. Chung atang chuan alawm Lal Isua hian thisen thuthlungah Tangka leh rangka chak a tlan in ni lo, beram no hmelhem lo anga thianghlim anga Krista thisen thianghlim a tlan in ni a tihna tlanna tak tak tlanna famkimah khan a lawm. Tun hunah hian min rawn chhan chhuah, min rawn lak chhuah a tum ruk ruang a lo kal hian maw? Chu chu thisena a thuthlunna a ni sia kan lo do dal chuan a na ngawt ang. He zirtirna i he lehkhabu Lal Isua hming lama Isua hming lama thil engkim ti thin hnam kan ni sia, a thik tur zia leh a rilru nat tur zia hi maw? A dodaltu te chu an boral ang. An boral ang, boral dawn, boral dawn. Chu chu lawm kha mahnia ka thusawi hmasakna pawh khan i thihnu thlarau ringawt, thihnu thlarau vanram kai ringawt kan dup kan tum a nih chuan nakumah chuan Vanram kalna hun a inhawng dawn ka tih kha. Covid 19 lai khan vanram kaina hun a inhawng a maw? Thihnu thlarau vanram kaina hun. Mahse kan hlau leh sia kan duh leh si lo a. Mahse vanram nawm zia tur zia ringawt kan sawi leh bawk sia. A nuam kan sawi ah khan kan kal duh bawk si lo a. Tunah chuan Lalpan i kan rilru kan taksa nena zavaiin a tlanna ah van van Lalramah min hruai dawn kan tia. Kan duh leh bawk si loh chuan khui zawk nge kan thlan dawn? Thihnu thlarau vanram thlangtu tan chuan nakumah hun a rawn in hawng leh dawn. Zalen deuhin, thiam chang deuhin an vanram thlan mual an pan thei. Keinin ram kan luh ang kan tih kha maw? Nakumah chuanin chu chu ni mai kha kha kawng hnih a rawn in then leh dawn. Chuanin vaccine ah khan lut lawk teh a ni le, vaccine kha ka ngaithla chak tlat. Vaccine hi topic het hranin nakinah hmanhmawh lo deuhin kan sawi dawn a mi na kohna chhang lo kan nihna lai vaccine khang zawng zawng a kha covid 19 te nena het khat deuh a sawi kha ka lo tum deuh a maw? Kan ngaithla chak deuh hlek tawh a. Pawl chhuah atanga tlema ulbun nena mi inkhawm kal tawh tih vel kha chu keimah ah chuan Engtin nge kha Paul kan chhuah ve kha he thuthlung chuan mahse tun chu kan lut leh tawh tho a, amaherawh chu chutiang reng kan ni ve lo, pawn chhuah kan zak ve thung a ni keini chu. A chi hrang hrang kha a awm a. Kha kha chu i hrethiam ka lo zak tlat a, tah kha chuan kei chu khatiang zawngin chapona lamah a thawk ve lo a, i inkhawm mi an kal dawn chuan dar a vuak chuan kan inchhung kan lut vek. Chuan an rawn ban dawn pawn kan inkalh khum vek. Min min zawh pawn min hre ngai lo tu hnenah chuan pawl chhuak kan ni pawh kan ti ngai lo. Pawl chhuak kan ni. Chuan a pawl chhuah chuan eng pawl ah chuan nge in va awm? Pawl ah tho chuan in awm nge? Pawl kan chhuah khan maw i eng pawl mah kan awm lo. Chutin i pawl dang anga pawl chhuak ho va join pawh kan nei chuang lo. Keini chuan kan chhuah dan chu i in hre hman ange maw le. Ruatana a hriatthiam dan turah chuan Keini kha Pathianin a min lo hrual hrep kan ni zawk a, he mi he hun sarih piang turah hian i van nei khawp mai zawk a na. Chu tak chu nia ka ti zawk a chu maw, he hnam hi kan pui em mai maw, eng a chu khatiang pawh kei pui chu kha kha kan rawn tawng pha miah lo nia maw, khatiang a infill tur ang kha. Mahse Pathian hi lo design thiam khawp mai maw. Pathian khanin he huna kan goal luhna turin tun thuthlung a rawn dah ta chiah mai a ni. Mahse chumi zawng zawng kan hmuh fiahna tur chuan khami ramah khan kum fe min lo hruai. Aw tah khanin i ration pawh la lo ila engmah pawh ei lo mai la kan nung tho ang kan lo ti daih. Huaisenna kha rinna rinna kha an lo zirtir zawk a. Rinna kha amah rinna in kan lo ding hmiah mai. Rinna kha a zirtir zawk ta a ni. Mahse tunah hian Pathian hmaina chuanin vawiin hi lak chhuah tur tam tak a la nei a, chungah hmaite lak chhuahna kimna tur atana keini pawh tunah hianin hun Tikhan kan han titi nawk nawk a, thui deuh hlek han titi chhoh te pawh kha a chak awm viau laiin tun section atan chuan khati chin kha ni ta mai se la chuan kan ram ruang kan ram hun bichhiar a te khati khan a hma kan han sawi tawh ang khan tuna kan thuthlung chai I pawl chhuak ram hrang hranga kan thuthlung chai zawng zawnga hi kan han titi lan zawk atanga kan han tar lan dan khan i a lo la chang mek te tan ngaihthlak nuam lo pawh kha thil awm thei a nia. Amaherawh chu khang zawng zawngah khanin kan zir chhuah tur zawka kha i tar lan i a tha in ka hria a. He hringnun hrual ralna tur hian Pathianin eng hmanrua pawh hi a hmang. Keimahni mizia mihring nun a hi maw? Hemi hrual ral nan hian eng mizia pawh a hmang a, chutah chuan a koh hmasak kan nih avangin kan hringnun kan ngaihtuahna zawng zawng kan i kan thlarau chan hmasak atanga i. rinna ke pen thei tura amah chauh rinchhana ke kan pen theihna tur ramah khan ih kha ram thar luhna turah khan min lo ko hmasa a, a dik emaw dik lo emaw eng pawh ni rawh se min hrual tawp mai ni. Chuta tang chuan amah ah amah rinna ah khan tun hunah hian rinna hi kan hmang chho dawn chiah ta a, chumi ah chuan ih amah nena kan kal dun theihna turin min lo hrual hmasa a, tichuan midang te pawh khami ah khan puithiam hna thawk a ih a tam thei ang ber khawmtu turin min hmang duh a hmangaihna ah ih Krista rilru ah hmangaihna tak tak ah pa pa thinlung a awm hmangaihna ah khan khami hmangaihna hmangaih let ve na ah khan ih Kan kan din chhuah theihna turin ih thuthlung ramah pawh nasa fe in tikhan ih a tak taka hmuh tur awm lo thil lah te khan tikhan min buai tir ta chiam mai ni. Khang kha kohna kohna hmasa kan dawn a nia, a hlu lutuk. Khatiang dawng pha ve lo a kha ih vawiinnia kan hrilh kan kan hrilhfiah tur zawk a te an ni. He Lalram chanchin kan hrilhfiah tura te kha an lo ni ta zawk a ni tih kha ih kan hriatfiah thiam theih nan khang te kha kan han chai a, kan han titi zui ta deuh kha a nia. Ih chuvang chuan vawiin niah chuan koh hmasak te hian hmangaihna leh zahngaihna leh inremna puan inbelin ih rinna a Pathian rinna in Lal Isua rinna a ke pen tur kan nih zia kha i vawiinnia i hre thar theuh ila, chu chu vawiinnia kan han titi ho zui chhanna ah khan ni sela, a ngaithlatu zawng zawng te khan Pathian hmangaihna leh amah hriatna finna chuanin i awmpui che u sela, malsawm theuh che u rawh se.